Kha aw lo en ru aw a hmasa in hei tui no ah khan maw eng no pawh ni sela eh chi tlem te in tlem tak tak in aw a lep lep te khan chi kha a intiang a chu chu tui lum in ngam tawk a tui lum sa hei hmeh keini chu hmeh chhuah mai a ni ta tui lum ah tui lum sa hut hut ah khan hei chu a sa a tui va tlem kan pawlh ang e aw kha kha in ngam tawk a ni ang aw umm a la sa deuh a la sa deuh tikhan umm va mak e la sa deuh a kha chuan ka ti thei dawn aw khan a ni tawh ang umm hetia tui lum pep pep tui a a sat lang chu in ngam tawk ni sela chi al deuh al lep lep teh khan maw chu chu hetia tih kher kher tur a ti a ni ti hian umm. In lem ang tikhan vawi hnih vawi ah vawi hnih vawi thum vel ti rawh u vawi thum tal a ti a vawi thum chu vawi khat vawi hnih vawi thum vel maw tichuan a awmzia chu kha kha eng nge awmzia tih chuan he corona virus kan tih hi ka atanga luh khan ka leh hnarah hian a lut thei ta a. Ka lut zawng chu hrawkah hetah hian a rawn awm a, tichuan chuap a thlen hma, chuap a luh hma hian helai kan hrawk bawrah hian nili chhung an cham phawt a ni. Chu chu tunah hian eng nge kha kha min zirtir thar tih chuan tui in, tuilum in te an ti mai a, tui in tam an tia a dik. Mahse kha tui in tam ringawt kha tuna an hmuh chhuah thar chuan i hrawka i ka atanga lut corona virus i hrawka awm zawng chauh kha a tleng fai thla thin a. Tuna khatia tui han ina hetia karr han tih kha eng nge tih chuan hnar a lut hnar a lut corona virus hrik hnar a lut leh ka lut kha hemi kan thli dawt in tawk na tak ah hian nili chhung an cham thin a ni. Nili thleng an cham An direct thla miah lo. Chu chu chuap a thlen kha nia hlauhawm ber pum kha kha khatia tui kan ti a tui lum chi al nena kan tih barh barh khan hnar a lut pawh ka atanga lut pawh helai an tawmna tak ami hi a tleng fai thla vek tih a ni. A tleng fai thla a tichuan Pumpui a thlen tawh chuan engmah hlauh tur awm lo, kan pumpui a mi acid hian automatic in a lo that fai vek. A hlauhawm ber chu ka a lut kha lo ti thla ringawt mah la, i hnar tang lut kha i thaw dawt ah hetah chuap a luh palh vaih chuan chuap a thaw dawt, kan thaw dawt atanga chuap a lut kha chuap ah khan thaw a rawn ti tawt a kha khan thihpui ber a nia maw, thil dang a ni miah lo a he thil hi. Chu chu ni vangin a both side helaia lut leh helai lut a pahnih tleng faina chu tuna tui lum chi al pep pep khatia ka a han tih rik bar bar han tih sawk bar bar han in khan a tleng fai thla puat a. Pumpui a thlen tawh chuan engmah don't worry about it engmah hlauhthawn tur awm lo. Kan pumpui acid hian automatic in a that fai vek engmah hlauh tur awm lo. Chu chu Zing kan thawh veleh hian vawikhat kan ti a, chhunah vawikhat, zan mut dawnah vawikhat. I duh tawkin ni lengin va chhuakin va kaiin va thaw lut mah la, direct in i chuap ah an lut lo hrim hrim a, helaiah hian nili chhung an cham a ni, nili chhung kha kha a tleng fai hman reng tur a tih khan chuvangin hlau reng reng suh u, a hlauhawm a mahse kha PPE kan tih personal protection equipment kha in tih that phawt chuan engmah a hlauhawm lo nia tih kha tukin zinga keini health department atanga min rawn chah thar chu nia lo ti ve ru a tha khawp mai.